PC Shah's channel kan lo lo ma che sakei le dong thlek ni khat chu dong thlek hian sakei hi apu ko ko tlanga hian a hmu a hne na chuan pukei nang le ke hi kanin len hlei hle na a in chak sia kang miang atia sakei chuan chu chona thu a han hriat chuan anuya za hle maya dong thlek chu musit tak le thamlo tak hian anui sana dong thlek chuan engti kong ma in atluk aring lo ani sakei chuan in chaksia kila engtin nge kan in chaksia kang atia dong thlek chuan helung pui hi ka lumanga ilo dang zo ngem atia sakei chuan a lian e mai ka dang zo lowang ti na changa dong thlek chuan ke chuang ka dang thayang I mudu em helung pui hi ron nam lumla ka lo ti ding chat mayang ati mau maya dong thlek chu achuk thlatanga la luipui kam zol lungpui lumpo adin na turchina chuan a oma sakei chuan lungpui chu anam lum ta a lum khorum ruma ti chuan lungpui lum lai adin rual chia chuan dong thlek chu achunga zuang kai thawa ka soi ang nge in ka ti ding ta ka ti ding lai khai lo mu em tin sakei chu awa sakei chuan makati hle a engma soi tura nei lova ma se dong thlek ma in ati thei chuan ti ve thei a in ring ta a nang ma in iti din thei chuan ka ti ding ve thei chiangang ati a ti chuan dong thlek chuan lungpui lian ber le rit ber chu alum ta a sakei chuan lodom din atuma adom din zo lo wangin lungpui rual chuan alum thlave ta a luya alum lu ta tuya tang chuan hu nuang in lo chuaka ataksa chu aliam phengphung mai ani dong thlek chuan sakei hne na chuan ani le lungin vom thui sia kang miang ati le a sakei chuan niamole alo ti ve le maya lung chu anin vom thui siak don ta a mi te chuan sakei na vom thui jok nge yang an ti loma sakei chuan lung chu han vom ma sa a vom thui le maya dong thlek chuan a han vom ve dona van vom tum ni om tak hian chunglama mela a bop a han kawang tei toya a chung thingzara thu ro bu a an voma thu ro chu lau bak lengin a thlok chuaka a chunga lungte tla chu a pu a thlo pui ta dai maya sakei lungvom ai chuan dong thlek lungvom chu a leng thui le ta dai maya ni dong thlek chuan sakei chu in tlan sia ka chau le ta a sakei chu a tlom ngai to boka phur tak hian ni te lu le a ati a ti chuan in tlan siak tur chuan an ding dun ta a sakei chu chak devin alim ta zur zur maya dong thlek ve thung chu sakei tlan vele achunga zuang kai thara dong thlek chu te te ma wangin sakei chuan achunga zuang kai ti reng reng a hrelowa ram ri an thlen don chia chuan dong thlek chu sakei malama azuang waka a thleng ma sa zoka tang le ta sakei chuan makati em em maya nang ang renga tlan chak hi kala hrengai lo ati ta hiala dong thlek chuan sakei chunga a chuan lai chuan a mul enge moza ta lo se chuma a dol treu hi alo ni a ti chuan dong thlek chuan a top nan pukei in luak siak thung miang ati a sakei chuan niamole nang han luak ma sa ta che ati a dong thlek chu a han luak ta a hei hi nimina sajuk ke na mulani hi hei hi nimina savom ke na mulani hi ati a dong thlek chu a han chol wang wanga a han luak le a hei hi tukin zingai pu ke na mulani hi a dot le chu nangma ke na mulani to ang ati a chu vele chuan sakei chu dong thlek lau chuan bakleng in tlan cheta a
sakei meu thlabara tlan chelai mu chuan zong te pakhat hian kapukei engti ziange ni nang meu chuti takai tlan chiat tak mai ti in a awa sakei chuan solaya son dong thlek hlo om em mai a oma sajuk te savom te keima pu ngei te hi a eya min ei ve ka hlawa ka tlan chiani atia zong te chuan khoya nge om min ko mu te ka mu ve du reng atia ti chuan puk lampan chuan ang kal dun ta a dong thlek chuan sakei le zong te in biak na chu alo sheru khiau maya zong te bei tur chuan alo in ral ring rana pu ko tlang an thlen chuan dong thlek chuan a thei to paringin thom hlo om tak hi siama zong te chuan a hlau deuh na a puk chung chu tri deuh tak chung chuan a lut thama puk kila thlen chia chuan dong thlek chu zong hmuya chuan orol chhuah chungin a zuang kai thuta zong te chu phu zoka lau em in a tlan chuak ta a zong te ron tlan chua wang chuan sakei po chu tlan ve a sakei chuan a hlo om ti ka hril mol chelom a ti a chutian tlan chiat dun lai chuan saku hin to ka saku chuan nang ni pahnih chu in vatlan chena sa ve eng thil nge thleng ta a ti a an ni chuan dong thlek chan chin chun hrila saku chuan a ring thei thlot lova keiman dong thlek chu kawa hmute ang ka hlau ve hleinem a ti tlata ti chuan an pathum chuan puk lampan chuan ang kir le ta a dong thlek chuan an pathum ti chu alo sheru le a tuna chuan saku chu ti thai angai ve thung dona alo in ring le ran maya saku chu puka lo lu chia chuan a hma a zong te alo zuan ang chuan a hmuya tak chuan lo zuan le atuma a zuan thel hlau maya aku zum chuan alo thil thoi maya ma se saku chuan aku in dong thlek chu a thil ti a hre si lova an thoma chuan sakei chu tlan chia a zong ina uma saku chu hunhung bera chuan a tlana mun hlatak mun ral muang an thlen nu chuan saku chu a ko bula chuan a dinga akua a lu atum lai chuan dong thlek thi ruang chu aku atang chuan a lo tlanol maya chu an hmu in ral muang takin anom ta ani an tia lom zong te le satel in kom man lai hian zong te le satel hi anin thiana anin kom ngei hle a nikhat chu zong te chuan ho te tela thei pui ilowang miang atia satel chuan kalon ve thei om si lova atia zong te chuan ilon thei mayang nangma a ilon thei lo poin ka tran puyang che atia satel chuan niamole atia thei pui lo tur chuan an liam dun ta naka thei pui omna an han thlen chuan zong te chu olsam takin alon tamaya satel chu a han lon ve dona alon thei ta ozong lova satel chuan ngoi te thian pa kalon ve thei reng lo mai atia zong te chuan ti dan ka hria ka mei mora hian se la ti chuan kalon pui don chenia atia satel chuan ole atia zong te meya chuan a se a an lon chho dun ta a ma se chutia thian te mei se chu a han ngai tu chianga satel chu anui azata tlat maya atla le trep thina thei pui ler chu an thleng hlei thei talova ato pa chuan thei po lo lovin an hole taringot mayani nikhat chu satel chuan a thei ve zong sanghaman puya a thian pa chu a som ve ta thunga zong te chuan tuilama chuan kalak tlak lo e mai ti in a hniala satel chuan lungai ma ta che tuilam te chu ka thei ve zong alom i buaya ngai lo kaman vek mayang a thi a ti chuan
sanghaman tur chuan anin zui chuak ta nge a lui chu an juk thlenga satel chuan aman thei hle maya zong te ero chuan tui a hleu ve thiam lo wangin ti ngai na a hre ho lo thunga nakina chuan satel chuan ti dan ka hria ka kom korowa hian vuan tlatla tuya kalilu puyang chia sanga chu kan man treu mayang atia satel rot ang chuan zong te chuan a kom korowa chuan a vuana satel chuan tuya alu puita a tuya an han lu chuan zong te chuan tui a hak ribar bara satel chuan tuya hak ti a shelova thian pa iwa hlim ve i beng chen viau chuan sanga in an hlavanga an ti zo vekanga sin atia zong te chuan a chang reng lova a rei deuh hnuah phei chuan zong te chu tui hakin a thita a sanga an man tam deuh hnu chuan satel chuan zong te chu vau kama a chua puya zong te hna chuan thian pa heti zat hi nangin neila kein heti zong hi ka neyange atia sanga chu a han semta a zong te chu angoi reng si a satel chuan zong te chu alung oi lo emo atia satel chuan i vui deuem ni a vai hian nei mai ro atia a sanghaman zong chu a pe a kalsan ta ani an tia lom